hostela ka thom hriat le ka thil mu ziak tu ma enga chak chuak khoi hostel le khoi veng le khoi hmuna mi nge ti chu soi lo mai la Mizoram chunga hmun pakhat ti in ka soi mai ange security guard ka tran lai he hostela ka duty lai hian ya kum sang ni som paru ka tanga sang ni som pariat eng kumemo berkha ania Christmas le kum thar in kar khamizana ka thil ton kha ka re chuak ta fo mai thin chuani hi Christmas le kum thar vuak vet sol ani awangin hostelar zong chuma ni kholama an ho zo veka hemizan hian duty ke bak chu hostela hian riak an omia lova heti lai hian hostel hi pahni omin achak le athlang un le tru a oma hemizan hian hostel thlang zoka po riak om lovin an horem vek boka karia na hi hostel chak zok chu ani zandar som chhovela chuan hostel pahni te chu fellow a omlo en fi in uluk takin ka phang chuak veka bathroom in kallo kongka kobza hluile a kongkhar thingan man fu chi to lo le a hlui deuh to awanga kal that thei to lo pahni khat om ti lo chu a in kal tha veka lo in kallo kal that thei ang po ka chekin a kal thei ang chu ka kal tha vek bokani engkim a chung le pon lam kual velte en fel veka thil fel lo engma ka mu lo nu zandar som pakhat vela chuan kamuta a kamut na mun tak hi hostel veranda atanga hostel kong ka puilu chia chaklama pen ni khat pen chuan kamut na kong ka chu a hon thei ngal maya chumi karia na room kong ka ep chia thanglam chu visiting lounge ani ngal boka khimi kong ka pui ka soi hanlu hian hostel hi alu tlang ngal mai theilova hostel lu tak tak tur chuan a kong ka chhong ala om le a chumi khartlat phei chuan hostel chung lama thomom chu arin deuh viau lo phei chuan hriat a har thokhat viawa hostel hi killi neya akuala sakania chhong thumani tlang puya alai taka hian hmun ol pahnia oma phule pangpar then khatan phun kual veka thil fel lo engma a om lo awang chuan chu hmun re vung mai chu kamut santa a ka duty hrim hi chuan kamu nget lutuk ngai lova ngarmut antiang hian kamu thin ti ila adik berang chu kamu hil ta chu zana lo rei zela chu ta le kamu tuilai chu ka har ta zok maya thom oma wanga har nitlat hian ka in ria ka han ngoi wanga engma ka rezui silo ka phone sana chu ka han bia jinglamdar ni alo ni to a pon lam ka han hoi chu alo thim khup maya karena om lo ani ti ka hrenga la chu tiang chu ni ma se har tarau rau ti in ka tho chuaka zun ram te thiara pon lama chua tumin ka in tin tua ngala ka tos light chu ka be ka tang chuan ka han phora e khai ka lo charge lo reya wangin man tlak khopa eng min hlui thei tatlat lo mai ka phone light chu ka mangta a phone quality sang vak lo ti taka a eng la chu adul ruya thim cha tak nuaya chuan a en thui lo em mai boxi a chunen chuan pon lama chuan ka va chuak ta a zun ram te thiara ka han hoi vel chuan chhaklampang social science department vela chuan solar light lo la eng te chu a oma hostel lamero solar te poin jing lam alo dai chi to lo ti hriat takin zantira eng thatak te po kha alo thim thu to hostel thlang jok lam ka zu hoi thlak chuan hostel building po mu hlei thei mang lo chuan trial chhum hi alo jing chu maya classic lai ti taka avot kher mai ka phone light chaw rau zet nen chuan vot ti khur lak chung chuan ka han ve thua ka chu zan khovatin mi tham dan chu zan dang ang lo riau hian ka hrele ngala dik tak chuan jingdar ni vel bora thim rui maile chumi choi tura triau chhum jing chu mai te chu ka ngai na hau lo mai thom dang lam le fel lo om thei eng ma ka hmuwa ka hriat lo awang chuan kamu zui le ta a
kamu chu kamu hil tran siar tia chuan thil ri deuh dot thom ni om tak chuan min ron ti har chiang le tako mai hostel chung lam chu huninge in ka hria ma se kongka ka khar ve ka wang chuan ka om na atang chuan ring lutuk chu ani lo a chung lama riak an om mi si lowa eng thom nge ni tang le eng thom nge ni ti chu hriat nge tum chuan mu hil talo chuan ka ngai thla takar maya minute ni vela chuan aron rile ta kongkhar in khar ri sok thom ni tlat hian ka hria chu tiang thom chu a thei chu eng thil nge ni ta ang le hosteler te bung ro hosan ruk tuma hostel banga lo lon liama thom chuata an om nge ti do ni la chu tianga fim khur lo taka thom an chu arin om chi silo baka hostel hi alu khan om thei zong ka en fi in kakal traveka lut thei tur chuan rik deuh burangai tlatani ma se achung lama thom aw miau sia nge ni helai huam chung ve laram huai an soifo hi tak alo ni reng zong nge engpo chu ni se duty kania kafia nge chu anga ya kafia lo chuan kamutui don chuang lek lo ti chu ka chiang hle ani kan security officer seniorin zan thila po mani thilrin hlel zong po fiangam lo chu security guard a tangtla kani lo ati thin te chu ka benga alo rinonin athar uar maya ka fiange turani ti in rilru ka siam sawa duty chungchanga hian in mut chok tura pani thum duty na mun ti lowa chuan mani a duty na mun kan mut don hian kan pute hian thuam no lip veka mut hi an phal ngai lova ri rum thil om thut thayani a chutiang alo thlena chengal mai thei turin munna po thom no hachunga mut mai tur an tia wangin keipo in chu zomin thuam no nen kamuta wang chuan reilo te chungin pheikhok ka buna korlum ka ha ka in pe chu anita karen lo thim kher chu ahun kawati lo em ka to slide la man tlak si lo ka phone light box chu mangin hostel lu na kong ka chong chu ka hong ta avot kher mai ka phone enga chuan triau chum po azing deuh chuai mai ti ka mu theya kong ka bula tang chuan chu building lian tak mai chu mu hlei thei lo ma se khoya tang chia thom chu lo chuang nge ni ang ti hriat tumin ani ya ka hriat na lam chak lam chuan chung lam vel chu ka han thlir vela chuti lai tak chuan thom ka hriat ang chi kha chiang le ring jok hian ka hrele ta ka hre sual love kong ka in khari sok thom nge yani alo chuan a mun po ka hre thiam thei ta e a chong chak lam chong chung ber chong thum na sira bathroom chu ni nge in ka hria heti lai hian thli a tholo ti chiang takin ka hria thli tho box si lo mihring tu ma om box si lo kongkhar in dot boxi chuan katiril chu eng tine motak a tham ti chu ka phahau lo kongka ka hongri te ka phone light eng chaw rau zet eng tele ka han khu khak ri te chu thom lo chua tu chuan a poisami lo ti te thleng chuan ril ruwa alo lut zuta ka duty tiang lian thatel tol chu keng bokin chu thom lo chuan alam pan chuan ka chhota khovo em wange chu thomina min tham wang ti po chu ka thathiam chi alo ka tiril chu akhur de udar dara ma se engthil po tongila chet bala mi lo tur chuan in thunun ka tumru khop mai a chong khatna varanda ka chuang kai chi ati chuan aron rile ta dot mai chu hostel ruak zau taka chuan a thom chu ana in a khok deuh nen a ring du khop maya mihring chu ani lo ti chu ka chiang ta hle mai le mihring ni se chuan ka thom chu awang po chuan big bo emo chelo chang lo a om emo aron in hriat tir ani lo ve po in atlan che to ngei tur ani sia engang mel mai pu nge ka han muanga nge mu tur om si lo ma se athil song bol vel mu thei tho si chule exok chunge mu ata na thlan tur ni ta se ka thlan jok ang ti te ril ruwa lo lutin thlan jok tur ro ka hre chuang mi lo ril ru ti pau khau luize lin aenga po chuniro
ti in ka tiang ken hum ru sau chung chuan ka kal zela a chhong ni na varanda chuat ka chuang chuak chi ti chuan ring deuh mai hian aron rile dot mai le ka ngai tu na vak vel kalding lai den chen chuan ka phu chiang hle mai ti po ka zep hau lo ka chung mai chu ani to tlat ani ka kalna room lam hi chak lam panga omania bathroom hi a room in tlar phei sir tua ka chuan a om ve a tuna ka kalna hi asir ding lam bathroom lam zok chu ani asira hian room chung le nuai in kalpona kailon hi kal chovin a om hrim hima thom ka hriat zo chuan ka handing wanga kailon khat ka kal le chuan a kailon han chua chho chi chuan thom lo chuana ni a ka hriat bathroom chu ka po ngal chi to mai don ani ka phone light eng chau zet le ka tiang chu hu ran chung chuan kailon chu ka zo chho ta kailon chan ve ka pel chho ra ka ni vel bathroom om na chu kala chuang chuak lo ti chuan kong khar nge chu ani ari le dot mai engemaw thawm dang lam deuh hi a rizui rok boka kading chota thawm rizui deuh rok ka hriat tel tak kha enge ni ka bo tul mai thil ngai tu na man vaka om to lo ka hnai to lu tuk tlat bathroom kong khar chu ka hmu thei ta khoi po ka khoi phak ta chu bathroom kong ka chu kal hlei thei to lova thawak to lo ngei chu ni in tle min alo in hong dewa eng huai le rau po ni ro Christian tlangwal ka ni lom ni a hringa hrana in lan chi ini ngat chuan ka kut thak chu ka hnoi ve khopang che ti chung chuan kong khar chu ka han hong ta roi mai ale ka tum lo lutuk thil ani ka hmu tak chu buanga nge yani tlat mai thing kong khar an man then khat hi a thawak to lo ka ti kha he kong khar po hi a hnuai lam chu a phuai por deuh fuap to a chumia chuan hrui hnok hi alo in ba tanga chu hruia chuan zo te buanga tia ka ko thin ngai mai chu ake chu hrui hnoka chuan alo in ok tang tlat mai chu ni in chua tuma tal vel chang chuan chu kong khar chu alo in vori thin chu lo ni in buanga le ti pa in ake tang chu ka phel sak tamol mola angieu te po ngieu ve tur chelo mole min ti lau don alon ti in ka bezui mola he zo te buanga tia ka ko mai hi he hostel vela hian angam ema ruma te lo kalin ka chon chai fo thina angieu khat le ti ka hriat awangin zo te thom ti hriat thei tura angiewa a chiu vel chul lo po hi makka te ran lo zo te fiam thudu tak chui ni hi mole ti in nui tat chung chuan room lama ka pom thlata a ram huai ka hmu thom ka hria ti soitam takte hi ani na takle alo om chan enge ani va fin fia chat lo wang ani an ti thina tuna chuan hei hi ke nge poin atakin ka tong ta kain ngai atok ta